Bible chang te ka lo chhiar nghal mai ang a. Jakoba kawngkhat chang 12 leh 13 thu hi Thlehna tuar hram hram tu chuan in a thawl e tih an awm hnuin nunna Lallukhum Lalpan amah hmangaihtute hnena pian chu an dawn si a. Tuman Thlemna an tawh laiin Pathian thlem ka ni ti suh se. Pathian chu sual thlem rual a ni lo. Amah pawhin tumah a thlem ngai lo. Chanchin tha Mathaia Bungli. Chanchin tha Mathaia Bungli chang khat atangin ka chhiar ang a, a remchang chin kan tawh mai dawn nia. Chumi zawh chuan Isua chu Diabolo thlem a awm turin thlalera thlarau hruaiin a awm ta a. Ni 40 leh zan 40 chawnghei hnuin a rilru ṭang ta a. In thlemtu chu lo kal a hnenah, Pathian Fapa i nih chuan heng lung hi chhang a chang turin thu pe rawh, a ti a. Nimahse mi chu mihring hi chhang chauhin an nung lo vang a, Pathian kar pin chhuakin an nung zawk ang tih ziak a ni, tiin a chhang a. Chumi zawh chuan Diabola'n khaw thianghlimah chuan a hruai lut a hruai lut a. Pathian biakin chhip zumah chuan a dah a, tin a hnenah, Pathian Fapa i nih chuan tla thla rawh. I chung thu zawng vang tirhkoh thu a peng a, an kutin an dawm ang chiang a. Chuti lo chu i ke nui chhun hlauh dang e, tih ziak a ni si ti a. Isua hnenah Lalapai Pathian fiah suh tih ziak a ni ve bawk e, a ti a. Thu thianghlim kan tih a rik te, Thal Lalpa lo min sawm sak rawh se. Tlemin ka rawn tlai deuh a, hei keini hi Ropui chhim lamah ka rawn daih mai a, ka rawn tlan chho vang vang a, hei thianpa hi ka rawn sawm a, ka sen a lai tui tlang lamah hei tun eng emaw thuma tawi te te kan nei veng a, keini camp lam kha January ni nga khan kan han tawp a, tun kum hi chu i chawlh hahdam ve teng kan ti deuh a, ih kan rilru chuan hun te eng emaw chu kan dap ru ve reng tho a, tiang chuan kan awm a, ih. Chungte chu han sawi lan ve te pawh kha thain kan hria a, hei kawng leh lamah chuanin ka tia a lawm hle mai ka tia inkhawm kan thah ang reng riau mai rin aiin engtik nge hun ka hman phei te chuan kan tam lo ve khawp mai a, vawiin chu kan zia phian zawk a, chuan hei ka rilru awm pakhat chu TMF hun lai khanin zirtirna dangdam deuh hlekin min han tlak buak a, kan darh chum chum mai a. AGM te tikhan kan han chhuak a, a hnu Grace a lo piang a, chu kan sawi duh lai tak zawk a chu i hei khatah khan Evangelist tam tak kha in kan ṭiah vai a, mahni bawl bawl a bawl hi kan awm nuk mai a ni. Chu chu nachina ka ngaihtuahna lo awm chu Evan thenkhat hi tunah hian an mal tak tih te pawh sawi la kan sawi sual kher lo vang a. Mahse, mal tlak chung si khan i rinawm taka Pathian rawngbawlna zawnah khan ken la pen ve fat fat a. Chu kan sawi duh daihna chhan chu keini chu Pathian zarah kan van nei a, tiang khawmpui te kan la nei a, fellowship te kan la nei a, engemaw ni khuah kan la inpawl khawm fo zawk a tih te kha. Chuvangin i kan dinhmun hi la zia viau a nia tih te kha kan sawi tel ve leh hram duh a nih chu. Chuvangin tun hun hi chu chhel hi a ngai hrim hrim a, hei thingtlang khua Zokhua kan tih pawh hian, I tawi te kan sawi duh chu keini te pawh khung khawthlang lamah te leh hmun dangah te kan han lut a, e a khua khua ten an rawn ngaithla ve a ni. Tun hma chuan i lianpui te pawh hi kan khat ve map map a ni. Chutiang chu tun a awm thei tawh lo. Aizawlah pawh nia Zokhaw lamah pawh a ni tho mai a, chuvangin a la lawmawm tho riah ngai ila, amaherawh chu hma lam pawn hmasawn tur erawh chu kan ni teh meuh mai a, e chumi zawnah chuan nge ṭan te pawh kan lak thar. te pawh pawimawh dawnin ka hria. Hei camping centre thar te i ti mai ang hmun hma thar te kan han nei alawm ka ti a, ka rilru hi chuanin ka awhna hi rei ve tawh a, amaherawh chu thil reng reng hi Pathian hun ruat a thlen ve te pawh i ngai ve bawk a, hetia kan han ti ve nawk nawk te pawh kha a la tul ve te pawh a nia nga, i rawngbawlna i hlawhchham tak tak theih loh. Kan hlawhchham kan tihna hmunah hian rin loh takin Pathian hian chi lo theh duh phian lehnghal a, chuvangin kan lo. Hetah chuan Maria hmun dang dang kan lo nei tawhna zawng zawngah pawh khan a hlawhchham tak tak lo. Miang zanga lal pawn a lak chhuah ang tih hi keini chuan kan va chhiar thei kher tawh lovang i tih te pawh hi rilruah chuan a awm a. Chuan pakhat lek kan sawi duh chu Kolasib ah kan zuk thang vang vang a, hman deuhah khan. Kan thlen in pa hian Pathian thui a buaipui lem lo, an nu khan a buaipui a. Tichuan mahse, amah kha lirthei te nei a, chu bakah khulaiah tlem in a lo tlang tla deuh a, kan rawngbawlna hmun hi min zui ve thin a ni. Chuan mak deuh mai chu amah han Pathian thu buaipui loh teh reng reng khan kum a lo vei lo vei a, kum li hnu velah chuan a rawn harh hlawl mai a. Khata Pathian thu chi lo intuh e, Home Crusade leh khawi khawi emaw amana min han zia a ngaihthlak ve ang chi a kha khan zawi zawiin Lalpan mal a lo sawm a, tikhan kum li hnu velah chuanin i a rawn harh tha viau mai a, chu kan sawi duh chhan chu kan pen thlawn dawn tak tak lo tih hi i kan sawi tel ve leh hram dawn anih chu le. Bible chang chhiar kha kan um zing nghal mai ang a, thupui atanah chuan han hran ve kan duh chu thlemna leh fiahna. Thlemna leh fiahna tih hi a hmanrua chin ang thin mah sela, mahse thlemna leh fiahna kan tih tak mai hi luin ang miah lo mai a. A ni chu ni nge thlemna, a ni chu ni nge fiahna tih lai te hi. Chuvangin kei ka duh thin em em mai chu Lal Isua kha fiah a awm hma khan thlemna a tawng hmasa tlat a ni. Kan Bible chang chhiar Mathai Bungli chang khat kan chhiarin ni 40 leh zan 40 a lo vei hnu chuan a ti kher. Helai hi uar deuh sawi duh ka nei a, ni 40 leh zan 40 a lo vei hnu chuan a ril a lo ṭam ta a ti. Ni 40 leh zan 40 a vei hnu chuan a ril lo ṭam ta, ni 40 zan 40 Isua'n chaw nghei tih chu kan fiah vek. Chu chu ka ngaihtuah ka ngaihtuah a, mi tam tak englet nge ni 40 zan 40 chawhmei kan inzirtir mai le? Ni 40 zan 40 chawhmei min lo zirtir reng reng lo tah hian. En ila entir nan Mosia hunah khan Aigupta bawi an tan kha kum zali ni. An vavaih kum 40 ni leh. Tichuan chu mai ni lo a, Lazara kha thlanah an zal kha nili ni. Nili zan li thlanah an zal a, ni nga ni a kaih thaw ni. Chuti a nih si chuan han chhui zel mah ila, Noah tui letah pawh khan ni 40 zan 40 ruahpui van awn ruah lo sur a pi rawn let a. A nih chuan he a figure a number hian enge entir a neih tih lai te hi ni 40 zan 40 chawhmei min zirtir lo, a ril lo tan ta ti tlat. Pali bi chuan a entir chu pali bi te, 40 bi te, sangli bi te kan tih ang chi reng te reng hian a entir chu dan ram rawngbawlna a ni. Dan ram rawngbawlna a ni a, salta number a ni bawk. A awmzia chuan thupuan bung nih kan chhiarin Isua'n min kawngka kik a kaw hriat a min hawn chuan a hnenah zanriah ka ei ang, anin ka hnenah tuk chhun a ing a ti tlat ang. A nihna takah chuan Lal Isua Kristai kan tana in tur tak ei tur tak a nih mek laiin a ringtute lamah pawhin Lal Isua'n ei tur a zawng ve thin a. Chuti a nih si chuan dan ram dan ang mai mai rawngbawltute hnenah hian Lal Isua'n ṭam a tawk tihna a nih chu. Dan han tih hian tute emaw han tin mai hi awla. Mihring piankem theihna hmanga Bible tih dik tuma ṭan lakna te a nihna tah chuan kawng hrang hrang sawi tur a tam ang. Chutiang mite hnenah chuan Lal Isua hian ṭam hi a lo tawk reng a, ni 40 zan 40 nghei hnu chuan a ril lo ṭam ta a. Tichuan tunge lo kal kan tih chuan thlemtu lo kal a, thlemtu a at loh zia ka ngaihtuah ṭhin. Lal Isua khan enge mamawh kan tih chuan ei tur a mamawh. A taksa tana puar leh fana mamawh a ti zawng khan a ril lo ṭam a, chumi zawnah chuan Isua'n thlemna a tawk a. Ani chuan thlemna chu enge kan tih chuan kan taksa khai te, kan ril hlimpui leh kan ril nuam tih zawng te, hlimhlawmna leh thil tam tak a a keng tel thei teh meuh ang. Chulai chu ka ngaihtuah thin a. Thlemtu chuan Pathian Fapa nih chuan he lung i chhang a chang turin thu pe la, a ti. Helai tawngkam te hi aw ringtu tan hian ngaihtuah chian hi a pawimawh dawn mang e ka ti. Pathian Fapa i nih chuan han tih kher hi. Kraws an khen beh khan engtin nge an tih leh kha Pathian Fapa i nih chuan lo chhuk la an ti leh. Awmzia chuan Lal Isua khan Pathian Fapa a nihna zawnah theihna te, thukna te, sanna te, Ama lama pawh uar lian pui mai a kha. Setana kha a rawn zawh thawh tum tlat mai a ni. Pathian Fapa nih chuan he lung i chhang a chang turin thu pe rawh. Ringtu ni tawh lawmi, piangthar tawh lawmi, ngatnge chutiang khatiang, chuti chuan i awm tur lawmi tih hi a dik hmel hu na a. Heti zawng hian thlemna leh ling hi kan tawk fo dawn. Pathian Fapa nih chuan he lung i chhang a chang turin thu pe rawh. Ka ngaihtuah thin a, lung kha chhangah chan tir sela hma bak chu ei a ni dawn a. Chuvangin Setana hian eng kawngin maw min thlem? Thlemna langsarah chuan zu leh zu leh sa kan tih te, mipa hmeichhiatna te, sum leh pai te ni thei teh meuh mai. Kan taksa hlimhlawmna leh nuam tih zawng hmang hian Setana hian min thlem fo dawn a. Mihring thil te kha kan hlawk hlaihna tur ang thilah te. Chu chu engmaw kan tih chuan thlemna fiahna a la ni reng reng lo. Chawi kan Bible chang chhiarah khan thlemna tuar hram hram tu chuan an enga thawn e. Fiah an awm hnuin a ti tlat. Nimahsela fiah an awm hnuin a pawimawh lai tak mai chu thlemna kan hneh hmai min a fiah ngawt ngai lo tih na nih chu. Ringtuten kan tawn ngei ngei tur chu kan ringtu nun ken penah kan hmachhawn hmasak ngei ngei tur chu thlemna hi ni dawn tlat mai ni. Min thlemna zawn chu inchen dawn lo. Nimahse pawimawh lai tak mai chu chu thlemna chu hneh phawt a ngai a. Chu thlemna kan hneh hnuah chuan fiahna hmunah hruailuin kan awm dawn chauh. Lalpa rupi rawh se. A pakhat leh chuan mak ka ti em em chu khaw thianghlimah chuan a hruai a ti leh. Lal Isua kha thlarau thianghlimna khat a, a nihna takah chuan A nun kawng leh ke pen hruaitu pawh thlarau thiam kan ti a. Mahse khati lai tak khan Setana'n thiam takin khaw thianghlim a luhpui a, a la duh tawh mai lo va, biakin chhip zumah chuan a dah a. Khalai kha lo ngaihtuah teh. Biakin chhip zum chu keini dinhmunah chuan eng nge ni ta ang le? Biakin chhip zumah chuan Isua kha awm dawn nih chu a lang sa ngawt ang. Mi zawng zawng hian an hmu dawn. Chutah chuan a dah a, heta ta hi tla thla rawh, i chungthu zawng van tirhkoh thu a peng a. Ka ngaihtuah thin lai te hi biakin chhip chumah chuan a dah tih lai te hi hei ti hian mahni chanchin tawi te an sawi ve ta ila. Baptist a kan awm, hei press ah kan awm leh tawh a, keini hi biakin hnai lai inkhawm hi kan ching a, kha lamah khan kan la na viau lo nge chu ka hre lo va, a hnai lam kan te kan inkhawm mai min lo sawm ve bawk nen. Chun Baptist a rei vak lo kan awm kan an awm khanin kan upa te kum a lo kal deuh tawh nen a rawn leng tluk tluk mai ni. Rawngbawltu kan thlang ang cheng a han inkhawm ve deuh hlek teh. Rawngbawltu kan thlan zo upa kan thlang dawn che a ni an ti a. Upa rual hi lo leng thin a ni. Ngawi teh u ka ngaihtuah a, rawngbawltu ah min lo thlang ula, upa min lo thlang leh ta ula, keimahni biakin bawr velah te chu hian rawn kan bawl tawh dawn tihna a nia, a hlawk dawn miah lo. Chuvangin keini ang duang chu Pathian min ko chhunna chu lam lianah te taiah te ti nih tlat avangin heti zawng hian min lo hrethiam teh u. Chu kan sawi duh lai chu upa kha lo ni ta ila vawiin mi tam tak Lalpan nang leh kei kal tanga lak chhuah te la chhuak dawn lo. Chu ka sawi duh lai tak chu biakin chhir zumah chuan a dah a. A awmzia takah chuan chu chu engmaw kan tih chuan chanchin tha thutak kan van pawh a, chanchin tha min thlen chilh tawh hnu hian thlenna leh ling tih kan tawk fo dawn. A nihna takah chuan tawrh tunlai dinhmunah chuan upa nih te e, politics khelh nan pawh tha, khua leh tui te mirin zo nih nan pawh tha, eng emaw tih nan hian a tha em em mai ni, sumdawn nan pawh tha. Biakin chhir zumah chuan a dah a, Nimahse ka duh em em chu Lal Isua kha Setana khan dah bawk mahse a cham hlen lo nih chu Lalpa rupi rawh se. Rawngbawlna hmun tak tak hian aiin a hnuai hnung tlat a, kan zawn chu ni se thlanah dah ta ila kan thian thenkhat te chu an chak em em mai a, tual upa te ka rilru te te hian ni lui la kan ni thei. Mahse ka sawi duh lai chu ka lam kha kau engmaw lam ni lovin rawngbawlna zawn tak tak kan tin dawn chuan khawiah hian nge hlawk ang? Vanzema mi engzah nge se sengin a awm ang? Vanzema engtin nge mi tam zawk kan hruai lo tih lam hi ni pawimawh zawk ni. Chuvangin ta chu Lal Isua chu cham hlen lova Lal Isua chu a chhuk leh a. Enteh ka thla ngat se chuan tawrh a ropui ve khawp ang. Zuitu pawngah viau vang. Ka sawi duh lai tak chu eng kawng kawng pawn nihna leh chanvo kan tih a hlu teh meuh mai. Min kan chungah min bel a nih chuan rawngbawlna zawn kan kalpui thei chunga tha mai. Mahse ka sawi duh lai tak chu rawngbawlna kan tlansanna hmanruaah hian Setana hian e hmanraw dum chu a hmang dawn lo. Langsar tak takah zu leh sa kan tih te mipat hmeichhiatna te sum leh pai te khati zawng kha chu kan fih em em mai mahse kha lam ni miah lo kha Setana hian a tawk tar ve fo dawn a, chu chu nang leh kei thlarau mitmeng tawh tan chuanin hmuh thiam a pawimawh dawn a ni. Chutah chuan biakin chhi chu mah dah a Isua cham hlen lo helai te hi ka duh thin ni. Chuan a pawimawh lai tak chu thlenna hmachhawn Leh a, khatah pawh khan Lalpai Pathian, eh, Lalpai Pathian, eh, Lalpai Pathian fiah suh tih ziak a ni ve bawk e. Khalai Bible chang ka lo en chiang a, ka en chiang a, Lal Isuan Setana hmachhawn ni reng reng khan tih ziak a lo hmang fai vek mai a. Tlangsang takah chuan a hruai a ti leh a, Bawkkhawpin chubei min buk la, heng khawvel ropuina zawng zawng hi ka pe ang che ti a. Khatah pawh ani chuan, Lalpa i Pathian chibei buk la, ama rawng chauh bawl rawh tih ziak a ni bawk, a ti leh a. Helai ni pawimawh dawn i, hei ka tia an sawi ta mai mai la. Engmaw chen kha home ang ten kan han kal ve a, Bible hi ka chhiar khan a ni. Buaina tur dang hi tam lutuk a. A chang phei chuan inben deuh sawk sawk ngaihchang te awm a, han insawi reng loh ngaihchang te awm a. Tha lam chu ha Bible lam kan bih kha ta. Amah chu Pathian i tha mang aw ka ti rawngbawlpui fel tak tak, hei Pu Mari te mi dang dang, kan Evan Pu Zomuana te mi dang dang ti khan a lo awm ve zel a. Kan sawi duh laia chu chhuan lam chu tling miah lo. Bible lo chhiar khat kha tun hnu hianin tam tak hi eng nge ni? Tun hma te chuan home crusade kan nei zan khatah en miah lo ten Bible chang za dawn te kan la chhuak ve a. Zawngtuia kan beih vang lai tak tak te khan an lo chhinchhiah ve a, 102 i la chhuak zanin hi ten lo ti a. Kha kha a bo duh mai ni. Chuvangin chhuan lam ka tanah chhuan lam a lo tling chuang miah lo, ka lo teimak tawk loh vang a ni. Chuan kan tun hunah chuan teimak te pawh hi a tul dawn mang, hei center thar te kan nei dawn a, hengah te pawh hianin kan beitlan deuh chu pawimawh dawn ni. Pathianin tha zawk te pawh min, kawng tha zawk te pawh min la kawhhmuh zel turah ngai ila. A ninawm ve ang reng pawh ka tawr kawng leh lam insawn zawh te no nei ang deuh kan insawn kan insawn mai a le. Tichuan ka sawi duh laiah chuan Lal Isua'n thlemna pathum kan tih khan hneh phawt a. Heti zawng hian sawi leh teh ang. Khami thlemna hmachhawn tur khan Isua kha John-a baptisma atanga tui an hlim phum a lo chhuak a. Tui a awm lai ni lo tui a chhuah veleh khan a chungah thlarau thiang thu ro in lo fu ti tlat a. Tichuan thu ro in lo fuh a, enge a tih kan tih chuan thlemna a rawn hmachhawn phawt a rawn hneh zel a. Tichuan engtin nge rawng rawn bawl zel kan tih chuan dam lo a ti dam mi thi te kai tho a, thil mak leh chhinchhiahna te a rawn ti pawp pawp a, mahse Isua mission kha a la zo tlat lo. Khawiah nge a tirtu chuan a khalh luh dawn kan tih chuan thil mak leh chhinchhiahna tia mi thi kai tho a dam lo ti damtu, dam lo te ti dam a, thlemna rang hau tak pui pui te hneh chu Isua kha khawi hmunah maw hruai luh dawn kan tih chuan fiahna hmunah. Chu chu mah Isuan a sawi ta. Tui baptisma chang tawh thlarau thingin baptisma chang tawh a, mahse chan loh baptisma pakhat a la nei tlat a, chu chu engmaw kan tih chuan inhriat loh baptisma chan tur ka nei tunah pawh kang tawh pang si ka va ti em? Aw ka ngaihtuah thin a baptisma ang zawng kan then pawn baptisma hi chi thum a lo awm reng mai. Thlarau thingin baptisma chan lai chuan a nihna takah chuan a thla hlimah te pawh an dam ang. Dam lo a tawn apiang an dam a, mithi tawn apiang mithi pathum a kai tho a, thil ma leh chhinchhiahna a ti a ropui teh meuh mai. Mahse khalai ai mah chuan chung lamin hmuhna man tih chu khawi hmun maw kan tih chuan fiahna hmuna hruai luh tur kha a ni. Fiahna chu khawiah kan tih chuan Kraws a an khen beh a, mualpho taka an khen beh a, nang leh kei atan lam tang pakhat mah nei lova a nun a vui liam na tak mai kha chu hmun chu lawm fiahna chu. Chu chu engvang nge kan tih chuan khati zawng khan thlem a tawk tawh lo chanchin tha vangin a lo kalsan a hlawhtlin theihna turin a tirtu thu kha amah khan a famkim theih nan Lal Isua chu fiahna hmuna kraws thihna hmuna lut ta a. Chulai chu ropui ka ti thin. Kraws-ah chuan ina takah chuan lamtang leh bawmtu nei tawh lo. A hma chuan bawmtu an tam a, lamtang pawngah teh meuh mai. Chu chu keimah lama lian em em thin chu Davida ten ral an do va, an lo hawng a. Israel hmeichhia ten khuangte nen lamin an lo hmuak a, Davida'n sing sing a that, Lalsawla'n sang sang a that an ti. Khamini khan Davida kha an chawimawi teh meuh asin. Davida kha an chawimawi a, a ropui em em mai. Mahse Davida khan Pathian thil tum hi la famkim lo a, la hlawhtling tak tak lo. Heti zawng hian ngaihtuah teh ang. Davida leh Saula'n ram pawn ral an beih lai chuan hmeichhia te ngat in an chawimawi nih chu. Keini ah chuan class ah te, home crusade ah camp ah kan fih em. He kan pian to, he kan pian to mi zia kan tih tak mai kan mihrinna hi hmeichhia chu a ni a. Davida kha khami ni khan tuten maw chawimawi kan tih chuan hmeichhia ten a ti tlat. Kan vawiin lei dana hmeichhia lam a entir tawh lo. Tihian lo ngaihtuah mah teh, chawimawi a awm ni khan eng ral mawn do kan tih chuan ram pawn ral maw le. An chawimawi vut vut mai ni. Nimahsela Lalpan Davida kha an khalh fal ve ta a, chanchin tha vangin fiahna hmunah hruai lut ve ta a. A nihna takah chuan lam tang a nei tawh lo va, chawimawitu nei tawh lo va, Davida a mal tlat a, helai ka ngaihtuah thin. Chu chu nia, keini chu kawng lehlamah kan la leh kan la leh van nei em em na chhan chu. Mi sawmtha te, 20 dawn te, 30 dawn te kan han tihkhawm chang a la awm a. Kan rawngbawlpui thenkhat te chu an mal thlat ngar ngar mai. Kan la van nei lutuk. Chuvangin thlemna tuar hram hram tu chuan eng a thaw leh fian awm hnu a ti a. Fiahna chu engmaw kan tih chuan thil dang a lo ni lo. Hei ringtu nunah entir nan kan luhlul vang te, ti lo lo kan tih vang kan tawrh hrep hi a awm a. Turah seng zawng Lalpan min vuakna kan chu lo thlen ni te a awm a. Kha chu a kawng a dang daih. Nimahse fiahna ve thung chu thil dang vang ni tawh miah lo. Chanchin tha vang chauh ringtun kan channa te, chanchin tha vang chauha zahna kawng kan zawh ni te, chanchin tha vang chauh kan tuar ni te hi chu chu lawm fiahna. Mahse ngaihtuah che che teh Lalpan fel chu fiah thin a ti tlat. A nihna takah chuan tizawng hian sawi ta ila, thlemna kan palhrang hmasak loh chuan fiahna kan lo lut mai tlat lo. Thlemna tur hram hram tu chuan enga thaw fian awm tuin a ti a. Bible in kan en ve a, Jeremia ziakah Esama khan Lalpan mi fel chu fiah thin a ti tlat. Chuvangin hring lam danah kan nungchang chu kan hria e. A awmzia takah chuan fiah a nih tawh chuan Lalpan fiah tlakah min ngai ve ta tihna a nih chu. Hei chu a hlu deuh hlek tlemin fiah tlakah min ngai ve ta tihna a ni. Chuvangin thlemna tuar hram hram tu chu engemaw fian awm hnuin leh rei han sawi tur pawh ka nei lo vawiin chu amaherawhchu ka rilru lian deuh deuh kan sawi ve duh chu. Mak ka tih thin em em chu zanri nu nung kha khawiah nge kil kan tih chuan pindan chung nungah tikhan Lal Isuan a sawi a, mipa tui belpui hmuang in zui lut dawn nia, chutah chuan engkim bungrua awm sa peih sa vek a ni a ti a, mipa tui belpu chu an hmu ngei a, an zui lut ta a. Chutah chuan Lal Isuan zanri a kil pui a, zanri chu enge ni mihring hlui thihna tih kan sawi mai thin. Tichuan zanriah a kilpui ta a, mak em em chu Pentecost a lo thlen leh dawnah khan khawi nge a kil, khawiah nge a lo thlen leh kan tih chuan pindan chung nungah. Chu chu lo ngaihtuah teh Rawng 12 rawn sawi fiah ta. Rawng 12 chang kha chuan kan si unautu Pathian khawina avang hian inthuana nung leh thianghlim Pathian lawm tlang ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen ang che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. Hei ka ngaihtuah thin a, chhungril ah Pathian chuan min hmin ve mai, kan rilru a hneh a man mai, kan rilru a hneh mawlh mawlh ni te, a hmin mawlh mawlh ni hi a tam ve a, mahse a pawimawh lai tak chu kan taksa na zui an tih hi. Rilru hmina kan thulh bik ngawt chuan awmzia nei dawn lo. Rebeki pawh kha rilru hmin sak alawm, Abraham a ro hlu hmang khan, mahse Rebeki kha a thu mai mai lo, he mi nen a kal i duh em? Aw duh e tia zui mai a, rilru hmina a tawp lo zui ta ang deuh hian, Chulai kan sawi tawh chu pindan chung nung chu enge keini hunah kan tih chuan mihring siam kan zir thin a, thlarau rilru taksa nei Lalpan min siam a, kan chhungril ber chu kan thlarau a ni, a dawt chu kan rilru, a dawt leh chu kan taksa. He kan lei taksa kan tih tak mai hi pindan chung nung chu lo ni reng mai a, pindan chung nungah khan eng maw lo awm kim vek kan tih chuan bungrua awm sai a ti, Lalpa ropui rawh se. Chulai chu lo ngaihtuah teh, ringtu taksa pawimawhna rawn sawi ta nih chu. Chutah chuan zanriah kilpuia chutah bawk chuan engmaw lo thleng kan tih chuan Pentecost nin thlarau thleng a lo thleng a. Zanriah chu Isua thin a kan tawm a, tukchhuan ve thung chu emaw kan tih chuan Isua tho leh nun kan chan hi a ni. Ka duh em em mai chu pindan chungnu nih tawh reng reng chuan in angin tehkhin taina in kan sa a chhawng a ni sela, A nihna takah chuan a hnuai ber aia chuan a chung bera chu a langsar daih. He kan taksa chu zep thu cheng lo, mi piang thar leh thar lo, ringlomi leh ringtu pawn an hmuh nghal chu engmaw kan tih chuan kan taksa hi ni tlat. He kan taksa thlarau thil neih leh ni meuh chuan eng mi mah hian an phei dawn lo. He kan taksa kaltlang Lalpa inpuanna chu ringtu pawn kan hmu nghal a, ringlomi pawn an hmu nghal mai. Chutah chuan engmaw lo thleng kan tih chuan thlarau thianghlim a lo thleng a nih chu. Pathianin kan chhungril thlarau chu min hmin a tum lo a, kan rilru chu min hmin a tum lo. Hei kan taksa ngei mai pawh hi thuawina bawi luh tir a tum ta a. Ka ngaihtuah thin a, bungraw awm sa tih a kim asin aw. Isua hi chhungril thlarau ah thlarauin a rawn cheng a, mi hran te, kut hran te, ke hran te a nei tawh lo. He kan body kan ruang am hi form angin a hmang dawn nih chu. Chuan kan lei taksa kaltlanga Pathian inpuahna zel hi ram latu pawh a ni a. Chuvangin ka chhungril min hmin, ka chhungril min hneh tih ah hian tawp lo ila. Hei hma ko dawn riau leh nghal a, khawmpui kan hmachhan dawn a, camping sak leh ngai dawn. Hei Pu Fela te an tangkai thin a. Mistiri te lo ni kher bawk nen leh an tha te lo tha ni lah tih hi nia Pu Zomuan te lah an kum a lam a lo tam chho det det nen chuvang chuan ah kan thawh tlan kan beih tlan deuh te pawh a ngaih hmel viau mai a. Chuvangin vawiinnia kan tam maw kan tlem amaw, kan taksa Lalpan chanchin tha zawnah man mawlh mawlh sela, kal tlang mawlh mawlh sela, chu chuan a ram a la dawn a ni. Pu Thianghlim kan tih rik te Lalpan thar mal min sawm sak rawh se. Chair pawh ka lo hlan a.